Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, vawiin hi July ni sawmpakua sanghnih 26 Sunday a ni a, tun tumah chuan MN ka sawi thei lo, nangmah hi i nangmah lo tih thupui hmanga Thangpuia KC thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai hi kan ngaithla ho dawn a ni. Awle, i lo ngaithla ang u. Pu Editor, kei kum naupang tak leh politics ah phei chuan hlam zui ang hial a naupang leh chawr che hian i channel ropui tak kal tlang hian thu fahrah ve deuh deuh ka lo sawi ve fo thin a. Nang hian thu rang ka chak ang maiin min ngaihhlut sak a, min lo chhiar chhuah sak thin avang hian Lalpan malsawm che rawh se. Tunah pawh hian mi ropui leh mithiam tak tak ten kan ram hmasawnna atan an au mai bakah an tha leh zung an seng nasa hle mai. Chuvangin kei ngei pawh hi khawvel thilah hmuhsit awm khawpa mi hnuai hnung ni mai la, kan ram hi ka hmangaih ve miau si avangin Lal Isua'n lungte tal a au chhuak tur a ni a lo ti ang khan mi ropui tak tak ten zpm hi fakna leh kalphung thar a lanna hmu miah lo mah se, Keini mi hnuai hnung em em, mahse mit var ve kuk si ka lo nih takah chuan lungte ang maiin ka lo au ve leh vak vak a lo tul ta a ni, a rawn ti a. Editor hnenah lawmthu te rawn sawiin malsawmna te min rawn pe a. Thangpuia KC chungah thinlung takin lawmthu ka sawi hmasa a, ani pawh Lalpan a let tam takin malsawm mawlh rawh se tiin duhsakna ka hlan let a ni. Mnf kha ka pi leh pute khan an ngaisang em em khawp a, mnf ek kha rangkachak ang maiin an ngaisang lo chauh a ni. Kei ngei pawh khan political party ka hriat tawh a zawnga ropui berah ka ngai hmin hmiah bawk. Mahse, min dem lul lo ula, khati lai khan AI chu sawi loh, kan thlalak neih nal ber pawh black and white a nih miau avangin khati laia mnf party leh sorkar kha ka thlirna atang chuan a fiah tlat lo a ni. Mahse, tunah chuan thiamna a sang a. Hun kal tawh chhui a lo awlsam takah chuan black and white chauh kha a lo chiang ta. Mnf te kawr hak rawng mai bakah an rilru thlengin kan lo hmu fiah thei ta. Lawmna tam tak ka neih rualin mnf demna tam tak ka nei bawk. Chung zawng zawng chu ka han haikhawm chhin a. Mnf te kha Mizoram tana hmelma hlauhawm ber an lo ni tih hi remna leh muanna a awm theih nana hma latu leh tu emaw phei chu hnampa ang zia zangin min zirtir a. Kan lo ngaihsan teh reng nen han chhui chian erawh chuan tualthattu ang hialin a ngaih theih tlat a ni. A hun laia Mizo mipui leh a bik takin kan hmeichhia te tawrhna kha ka sawi ngam lo zawk. Ka rilru hi a va na thar em? Fate leh an pasal te hmuh lai ngeia pawngsual leh kahhlum an nihna chhan te kha ka ngaihtuah hian mnf khan hnam sipai nihna leh independence lem an puan avanga kan tawrhna a ni ber zawk. Heng ka sawi te hi mnf leh martar te ka dah hniam vang a ni lo va, an policy leh thil kal zel dan a intuha loh em avangin mipuite chuan mnf party te hnenah hian MN ka sawi thei lo, nangmah hi i nangmah lo kan ti ta a ni ber mai. Ka hmuh phak leh ka hriat chian ve chin chu a rawn ti leh ta a, ngaithla zel ang. Zoram sorkar inthlak thleng fo na chhan te, mnf leh Congress sorkar tluk fo na chhan ni thin chu dawt an sawi fo vang te, an that tawk lo vang te bakah Zoram mipuite hian an ring tawh hlawl lo ni berin a lang a. Sorkar leh tur chuan hruaitu thar bakah policy tha zawk an neih a ngai tawh tih a chiang hle. Mizoram khawtlang leh politics Mizoram khawtlang leh politics chanchina sorkar inthlak thlengna lian ber pakhata mipuiten kan ngaih chu kum 2023 inthlanpui kha a ni ngei ang. Kum tam tak chhung raltiang lo thlirtu leh rorelna chelh tawh Mizo National Front, mnf, khan ram rorelna chelh mah se, mipuite rinna leh beisei an phak loh em avangin tlawmna leh tlakna nasa tak an tawk ta a. Mnf sorkar 2018 atanga 2023 tlak hniam chhan leh Mipuiten an dem em em na point lian zual thenkhat i han thlir let teh ang, a ti a. Kum 2018 leh 2023 inkara mnf tlak chhan point lian zuala kha a brief in a rawn sawi a, chung chu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Pakhatna, SEDP thutiam hlen loh vanga mipui rinna tichhetu a ni chiang a, a rawn ti a. Mnf sorkar hmel lian ber leh inthlan dawna a nau hla ber chu Socio-Economic Development Policy, SEDP kan tih ngei kha a ni. He ruahmanna hnuaiah hian chhungkaw tin hnenah an inzawrhna cheng nuaih thum sem an tiam a. Nuaih thum aia tlem lo nuaih thum chung lam in dawng dawn a ni. MNUP hmu dawn zawng zawng pawh kha project a khami a kal duh chuan in hmu nawn vek ang. Lam hmu lo pawhin khan a kal duh chuan in hmu vek bawk ang. Nuaih thum a ni. Kum thum danah sing hnih khat te a ni lo, a bul in tan atangin. A vanna leh thil dang zawng zawng kan pek zawh tawh hnuah cheu pawh khan thla tin cheng sangpi sorkar hnathawk MR sorkar hnathawk in ti nghal vek mai. Mahse an sorkar hnuah he thutiam hi hmuh tur a awm tak loh avangin mipui lam an lungawi lo hle. Chhungkaw tlem te hnenah chauh cheng sing nga vel angin an sem thei a, a tam zawk erawh kut bengin an awm a, hei hian sorkar dawt thutiam hmang tiin mipui ten party hming an pe ta a ni. Heng bakah hian SEDP vaimim te a then chuan an chang a nih kha. Khatiang kha kan hmu a, kan hre vek a, a video nen lam hmuh tur a awm vek a ni. Pahnihna, supply hna uchuak leh duhsak bik neih crony capitalism a ti leh ta a. Mnf sorkar chhung hian tual chhung hmasawnna hna leh supply contract lian tham pek chhuahna rinhlelh leh hlemhletna nasa tak a awm nia hriat a ni. Hei hi mipui thin ti urtu zual te chu a ti a. SEDP hmanrua leh khawl supply lo neitute hmanrua leh thlai chi supply naah khan market man aia to uchuak em em in sorkar chhiar kawp siam a ni a. Party-a mi pawimawh bik tute emaw chauh an hausa tiin mipui an phun nasa hle. PHE tube well leh tui pipe. Sorkar hotu hnaivai ten tui pipe supply hna an chang ur ur a, a hmun ngeiah erawh tui pipe hmu tur a tlem em em thung. Covid 19 medical supply. Mipui nunna derthawnga a awm laia hmaikawr, mask, PPE kits leh ventilators supply hna atanga sum siam tumna hmuh tur a awm kha mipuite thinlung tinatu a ni bawk. Tute nge an nih tih erawh kawh fak tur awm lo mah se, melh bik erawh kan nei thup thung a ni, a ti a. A dawt lehah chuan smart dustbin a ti leh ta a. Aizawl khawpui chhunga dustbin ho mai mai pawh sing chuang zeta tova chhiar a ni a. Hei hian sorkar sum eiral dan a tarlang chiang hle. Rorel dan phung chhiatna leh sum enkawl hlawhchhamna a ti leh ta a. Pathian leh kan ram tan tiin thuthlung siam thin mah se, an sorkar chhung khan sum enkawl kawngah hlawhchhamna lian tak a thleng a. Mizoram sorkar leiba kha nasa takin a pung chho a. Sorkar hnathawkte hlawh leh pension thla tina pek chhuah pawh an harsat hle. Heti lai hian ram chhung kawngpui National Highway te chu siam that reng reng lovin a chhe em em a, khualzin leh sumdawng ten hreawm an tuar nasa hle a nih kha. A dawt lehah chuan Opposition party te beihna leh kalphung thlak au hla a ti leh ta a. Mnf sorkar chak lohna hi Opposition party lian pahnih zpm, Zoram People's Movement leh Congress ten remchangah an hmang thiam hle a. Zpm khan kalphung thlak, change the system, tih thupui hmangin mnf sorkar hlemhletna, corruption fiahna hrang hrang, smart dustbin leh PPE procurement vel chu file leh document thlapin mipui hma an phawrh a. Kum 2021 pakhata Assam leh Mizoram ramri buainaah police te inkahna hial a thleng te kha mnf sorkar chak lohna lian tak a nih avangin opposition party te mai bakah Mipuite pawhin ramri chinfel kawngah mnf chu hmalak ngaihna hre loah an ngai bawk. Congress pawhin mnf sorkar leiba u chhuak lutuk leh ram tlak hniamna thlentu angin an bei char char a. Zoram mipui zawng zawngin sorkar ni loin mnf party bik sorkar chauh a ni tiin an dem hle thin a nih kha. Eng pawh ni se, party leh party chu lo inbei pawh ni se thil awm tak a nih rualin Ram chhung thalaite leh zirlai pawlte thleng thlenga mnf sorkar laka lungawi lohna a tam hle. Chung zingah chuan MPSC exam leh sorkar hna lakna kawngah duhsak bik te lakna, backdoor appointment, a tam hle tih hi an hriat dan leh an sawi dan a ni. Hei lo pawh hi thil tam takah ngo leh mipui ten mnf sorkara lungawi lohna leh rin lohna an lo neih teuh tawh avangin mnf hi tho chhuak leh mai mai tawh lo tura ngaihna a lian hle bawk. Awle. A tawp berah chuan khaikhawmna a ti ta a. A tawi zawngin mnf sorkar tluk chhan ber kha thutiam sang tak hmanga mipui beiseina an siamsak hnuah tihpuitlin leh siamthat aiin sorkar hnaivai mitlemte chauhin hausakna leh hlawkna an hmu a. Nuaiza ziah bo te, unaupa pawisa kawl chungchangte pawh hian hun rei tak sawi a la hlawh rengin a rinawm. Sorkar sum enkawl thiam loh vanga leiba tlar zut leh mipui nawlpui tana hmasawnna tluantling thlen thei lo sorkar a nih miau avangin mipuite thinrim lungawi lohna chuan tlinnawnna hun tha a pe ta lo kha a ni a. Next 2028 election-ah pawh hian a dinhmun tur hi a hlimawm viau lo tura rin a ni. AMC-ah phei kha chuan scooty-a inphur tham pawh an tling ta lo kha a ni a. Enge an an zel ang le tih hi ngaihtuahawm tak an ni. An chet chhiat viau phei chuan buh si thliin a len bo tak ang maiin mnf chungchang hi chu thawnthu angin kan tu leh fate kan la hrilh hun pawh a la thleng mahna. Hei vang a ni, mnf hi chu an insawi danah Pathian leh kan ram tan tiin hnam party tih te, independent sualtu tih te leh mipui tana tha ber angin insawi thin mah se, an sorkar laia an thil tih dan zozai en hian anmahni hi anmahni lo em a. Chuvangin a ni, MN ka sawi thei lo, nangmah hi i nangmah lo a ni kan tih tana chhan chu. An party hla ah khan lungrualna hi ram leh hnam tan himna kulhpui ber a lo ni tih a awm a. An hla ang chiah hian Zoram mipuite hian lungrual takin mnf hi hnawl zel ila, kan ram leh sorkarah Pathian ram a lo thlen theih nan zpm sorkar Pu Duhawma kaihhruai hi lungrual takin i support zel ang u. Hun hman nuam leh vek ule tiin Pu Thangpuia chuan a thuziak a ti tawp ta a. Awle. Zoram mipuite hmangai tak leh kan ram rorelna kalphung min chhawp chhuah saktu Pu Thangpuia KC chungah lawmthu ka sawi nawn leh a ni. Kan ngaihthlak atang khan sawi zui chak awm tak tak a awm a, mahse kan sawi chhuak thiam lo thin hi a pawi ka ti thin khawp mai. Kan ramin hruaitu tha a mamawh zia hretu Zoram mipuite zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a. Tin, mahni ram leh hnam leh party nihna phatsana mahni inhai vuna politics in min han tlak buak tak tak mai kha chu aw. Dik tak chuan daikil kara mite tan chuan thawh chhuah ngaihna a awm lo a nih kha. A thiam thiam te hnawla awmin duhsak bik ten lalna an chang a, thalai tam tak beidawnna ruamah an tlu lut a, MA val pawhin peon hna a awt ngawih ngawih a nih kha. Neih thinglung khawnga zirna sang zawk beih kha a thiam fal nalh te an nih loh phei chuan awmzia awm lova insenthlawnna mai a lo ni thin. Tun hun thlenga lehkhathiam tam tak hnawl an nih chhan te, Opposition party-in an sawiselna tam ber hi tuna opposition party te thiam loh, an thil tih dik loh rah kan seng vang a ni tih hi hrethiamin inpawm ngam sela chuan a va tha dawn tak em. Nimahsela thil mak deuh mai chu maw? Insiam thar hi a lo harsa aniang. Mahni mimal ngei pawh hi intuai thar tum loh chuan a thu ringawt a sawi hian awmzia a lo nei lo va. Lal Isua ngei pawhin Mathai bung sarih chang rukah chuan heti hian a ti a, Uite chu thil thianghlim pe suh ula, vawk hmaah pawh intui kep lung vawrh hek suh u. An chil hrep anga an rawn tai thler dah ang che u, a ti hmiah mai a nih kha. Zilhauna leh hmangaihna avanga thudik hriltu an tam tawh hle mai mnf party pawh hi. Amaherawh chu vawk hmaa tuikep lung vawrh ang lek an ni tho tho tlat lai hi a buaithlak ta a. Vawrh vawrh chi pawh a ni nek lo a nia nge. Mnf hi term thum zet sorkara experience pawh tam tak nei tawh an ni a. Kum 2018 a an sorkar leh pawh khan term hmasa lama an tlak chhan en let map lo leh insiam that tum hauh loin an han sorkar leh ta kha a ni a. Mnf dinchhan, an hlutna, an kungpui ber vawiin thlenga mnf a la nih theih chhan Pamra te inhmun erawh chu kum 30 chuang an chinfel sak thei hauh lo thung. Mahni kungpui ber chhu chata a hranpa a to thar leh tum chu mnf tan hian a harsa tawh viau mai thei e. Chu erawh mipui ten kan zir a ngai thung ang. Chutiang khawpa term thum chhunga insiam tharna, intuai tharna nei duh miah lo ten tun dinhmunah sorkar laina tak tak leh thubelh chian dawl loa an beihna ringawt pawh hi ngaihtuah chian chuan a thlak ang reng viau mai bawk. A enga pawh chu ni se democracy ram kan ni a, mnf te, Congress te, bjp te hian opposition role an play tur a ni a, an duty a ni bawk. Amaherawhchu constructive criticism nei miah loa a tak taka sorkar an bei reng a nih chuan tlin ngaihna a awm lovin kei zawng ka ring a ni. Serafim ang maia thianghlim sorkar kan hrawn ka ti lo a, ram siam tha duh tak tak an sorkar mek a ni ka ti zawk a ni. Chutih rual chuan thil zawng zawng erawh a fel thlip thlep thei lo. Sawiselna tur pawh an tam ngawt ang tih hi tun sorkar mekah pawh hian ka pha hauh lo. Chhim leh hmar, chhak leh thlang zawng pawhin theitawpin tehna famkim nen teh mah se, Chief Minister, Minister leh mla te hi selna tur tam tak an awm ngei ang. Kan rin ai pawhin an lo sual mai thei asin ti rawh u. Mahse maw, kan ram hruaitute hian fel lo chung chungin Pathian rinchhanin kan Zotlang ram nuam hi siam an tum ve tlat. Hei hi ka support em em na chu a ni. Tu dang nge kan beisei chuan sorkar kal tawhte thlir vang vang ula, zpm lo chu ram kal siam her danglam tir thei an la awm lo. Sorkar hnathawkte awm dan kalphung an han siam tha rup mai a, hemi kawngah pawh hian a fel fai vek lo ang. Mahse a tlangpuiin siam that an ni tih hi a chiang em em a, hei ringawt pawh hi hmasawnna a ni. Sum sum tih lam a ni lo a, mihring nunphung hmasawnna hi kan mamawh hmasak ber chu a ni. Chumi tel lo chuan engtik khawtikah mah hian hma kan sawn chuang lo ang. Materials te chu lo changkangin sang viau thin mah se, a hmangtu mipui ten hma kan sawn chuan loh chuan ram hmasawnna tluan tling a ni thei hian kei zawng ka ring mawlh lo e. Aw le, Pu Thangpuia KC zarah fel lo leh thiam lo tak chungin comment kan han nei ve thei a, ka lawm tak zet zet a ni. Tun tum atana kan tih theih chu khami chin kha lo ni leh phawt mai sela. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te. Tin, min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.